Khatia Kiran hai sia sniper ka nu khan an hun pui lama shuain Akira chon an chief thar Yoshitoki kha ba muwa torso le orachi manan tumna chu a hlo cham thu chu report a pe ni Yoshitoki chon report angai thlak zo nu chuan Sasaki chanchina zota Akira chuan in be na hula khan Sasaki in thunun theilo thu asoya hera ko le tim te puina zara kan thunun thei shamani ti in Sasaki chu tun din huna chuan apangai le to thuina changa Yoshitoki chona that chu tin afak luama Queen squad ho chulo kai hruai zel tur chuna tibok anin biak zo chuan Akira chona chu sana kalpa chuan Queen squad te hi Yoshitoki thlanten nia an leader turin Sasaki hiruat boka zo nani ta chu enge Sasaki kheri thlanna chani tang le tin angai to ji newa chutia aril ro kom mel lai chuan associate investigator Kijima chona lo bia a iwain ngai tu muk ve in mission chok boy tu Sasaki chung changan yang mo loti Akira chona ni thule awa nei thlak taka an ben dai thei thuina lo chang wata Kijima chona ni chumole Queen squad te chu goal te ability pe kan nia an nu chui dan le top rated goal hawan be dan chu soi chau du maila hun ka nei lo tlat German atangin mi khwal ka neya min lo hrethiam mai ro ti in anaw nimura furuta first grade investigator nen chuan anin zui ngala Akira chon Sasaki chung chang chungai to zui zelin tundin huna chuan mishing pangai angin treat ma se ain thunun zo lo zelani chuan gol tak takanga an treat tur thu le a tulani chuan tha hial ngai tur thu an ho tu te thu chuak investigator then khat choinan hria te chungai tua an dan chu khawati ve le Queen squad telama chuan Sasaki chon uria chu a beng sok mai a chan chu a thu lawa torson chon wang le din hun lawm taka a partner te da wang ani lo lang lawila chuan in thinge yang iche dan hi captain ti dan turani lo in noemi te kher nai nei lo ni ti in azil shepa he tiang he thlengnon to turani lo chu wang chuan captain ni thei to lawang tin uria chu captain ani na hli sak pia mai uria chuan poiti na pon nei lo ngai dam di la hnekin katan chuan gol mai ni tin a chang let sak mai chu chuan a thong hlom hle a gin sin sum zo lo chu lo tlan phein aron tlo chora eng wanga khatia chang ngei ni anun na thapin kan ta na besin Sasaki hi lo kal lo ta se kan thi to nge yang nang anga milak tlak lo hi ka hrelo ti in a thin rim lutuk chuan tha hiala du thua soi boka uria chu alange ngul mai I thei chuan min tha chuan tum chin la alo la ti sak mai Mutsuki polo tong chuak ve in thupa choi tur chona ron tia ma se uria chuang oi ngal mai eng ma soi lo Sasaki chuan ginsi chu uria thla tur chuan ti in uria chuan eng po soi se aril ru thlak lo tur thua soya Queen squad captain thar tur chu ginsi ni thua puang ngal ginsi chu ara ngal chiam mai I chiang mo boss captain ni tur chon kasma tok lo ti in lo nial ve bok ma se Sasaki chuan kashia team te kai hrai turin karing tok che ni lo ti in uria chu bia I pome mo pom lo emo du than tur ka nei lo ke chu gol mai ka nia tin akal san da ya Sasaki chon arima han muin captain atan ginsi thlan thu te chu hrila alan dan ngot ani lo thu le team te chu kher thu hril boka Arima chu ni thlang dika ni chu nangmang chi ani lo ti Sasaki chona ma tanga olo chogen ron thunu tum le thu soin eng tina motak hian chu o chu ama thau nia hriat thu le ama kum som ni liam ta a hring nun man dan eng ma hriat chu theilo thu te chu soi boka ma se tun din huna chuan alim zia soin a thian te tan chuan thei to pa chu azel tur thu soi boka ni chumi zana nobu te chuak chu bian to ka nobu chun hliam na taka tuara an headquarter lam chu hriat tir ngalin a him thei hlau mai an ma ni lo be tu chu SS rated goal rabbit khani rabbit chu kan hriat vek kha toka khani atu ka chon nobu po dam doina lom to in Sasaki le Akira te chon an han kana ama chau chu dam chu kom chunani Akira chon thil thlen dan chu zot
anin hril nu chuan an kal sana an ho ko nga chuan Akira chon rabit chung chang chu soin apa that tu ni thua hrila Sasaki chon apa chung chang chu Arima Khan a hril nual to thu le investigator ro pui tak nia arin thu te chu soi ve bok Akira chuan torso Khan au giria zom karing chu tiang ani vai chuan kan tan man theina chan san hiam to hle don ani tin a soi boka a soyang nge in torso chu aya to Khan lo bia in au giri zom ani chuan olsam taka chuale the ani to don lo thuthluk nai siam ma in ngun takin ngai tuang che tin lo shrila torso chu arel ru buai tak zet kalna tur dang nei box si lo ama chawat lat fal chu atana hlom zia hre chiang to hle box si hre hle ma se au giri zom tur chuan thuthluk na siam ta ni aya to chuan lo be tu te zinga Khan hai se Sasaki ti ming pu te lem tin alo zota CCG mun pui lama chuan an Dr. Shiba mutura ure kal lai chu kuroi wa in lo bia in Sasaki than le than lo zota uria chona tha kan leader hi chu ti mai atlom ve mai chi ni lo tin alo changa kuroi wa in that chu tia abek na chu ngai thalo kuroi wa pa hi yiwa Khanin apa golten an be laya an mani pui tura local te zia Khana tela ti thei khan ne to lo kan retreat mai ngai tia lo hril tu kha kuroi wa pa yiwa Khani nge nge apa an chan thei lo awang chuan yiwa le afapa kuroi wa te chu tun thleng hian a huai na ngai ne pe me mani ma se huat zia chu atakin alan chu tir lem lo anin biak zo chuan anin kalsan ve le mai bok uria chon Dr. Shiba chuwa muin akagune chu powerful zoga upgrade da na omlem lo azota Dr. Shiba chon om thu shilin ma se thil risky takani thuina changa uria chuan risky ma se tun aya powerful zog ni chu duin ain huam thu shila Dr. chuan lo shil fe in ngol te ka ku ho hi in taksa ada ania chuta chuan frame level 5 thlengomin frame level 1 atang kha ni chana tunai frame level chu kai chho to in ka ku ho chu 40% mang thei to ti na ni tin asoya uria chon lo pot chatin ka gune powerful zo ka man theinan ka frame level chu ti sanangai don ti na ni mo alo ti wat doctor chuan oi soidik ma se ti lo tan a thazo kang lo ti saka ma se uria chuan ti nge du thu soin ti sak tur chona nge na Dr. Shiba chuan uria ti takzia mu chuan thok ala sap mai lekha pakhat hi pe in kan chief le mentor phalnai lak phota nga yang an rem ti ni chuan kan ti donia ti in a hril tange nge a uria chuan chung telek leka harsalo e mai ti in akal sana annuwa chuan Sasaki ruma lut ruin asil chu chukai zewa an chief thar Yoshituki chu han mule in a frame level ti san phalla chu han dila Yoshituki chuan enge chan ipa phubalagi du wanga niam tin alo zot uria na chan ma chuan arima lo lutin Yoshituki chuan uria na frame level ti san phalna adil thu chu lo hril ve a angai dan lo zot ngal arima chuan uria chu bia in ari sasanga imentorin rem ti pui chem tin azota uria chuan a mentor pon remati pui thua soi chuan arima chuan ani chon ke chuan arem lo na ka hrelo ari sang ma se uria hena paltlang the nge karing tia soi ta ka chuan Yoshituki pon phalla chu petani an squad che na chuan ginsi churil ru ha zetina thun noka torson man thei tak si lawa chuan squad dang kuda torso khe chuan hlan ta hi lo ni uria polo thleng ve chin thilom ziaron zota Mutsuki chuan torso case an chui thei to don lo thu lo hrilwata ginsi chuan enge kan chuen phal lo na chan au gire zom ton ringa azom le zom lo po an chiang bik top si lo tin a phun nuwa mai uria chuan chu tiang ani chuan kanin rol thei lo ni chu au giri te chu ke ni aya sang te kuda da ania telve kan lo tum tra la ni chuan thil kan ti buai mai alo ti ve a ginsi chuan
กันมันเทเจ็บตัวสินมาเลตีนอะไรลุงอ้อยเทโลอุริยจวนกุมนีกัลตาเอากิริเตเนนันเบคานเลี้ยมตัวรันตัมจีให้เชเวนังเอเคจวลตีพอเสียมเบลง่ายเฮลันีค่ะอิเชลเอามตินอาโซตากินซีจวนอาเชียดเวมีเราทวินช่างจุดเตียนินเบียกไล่จวนฟริตกงคาร์ลวินห้องเรียกะสายก็ค่ะทอมดิมตะกะเลาชุกินฟริตใส่ตูร์จูเราลากรูกับตุมันนี่ช่างทอเพเราละรัวกินซีจวนนังข้าเองตีตุมนังมาเจ้าเอเวกิตุมมะอาเลาตีสายก็จวนอาทุมตุเยมาล้อมตีป่าจวนอารมณ์ลำปันในหลานเช่าทุดอันปฐุมจวนอันเราเอ็นตบใหม่บุรีจวนอันนี้จวนเอ็งเคสเกกันช่วยโดนอาเลาตียากินซีจวนกอลประคัดนัดเครกเกอร์เคสช่วยตัวเรนมินตีอาเลาตีมุกเละละมานัดเครกเกอร์เล้าลังอินปะประคัดเฮเล้าเทมเมกาจูป้านัดจูอาเครกสักปบใหม่จูป้าจุนนัดตีนเอาเจวงวงไล่บรวกนวมตะกาจวนซาสกิเฮวินนัดเครกเกอร์อันซงอันซงตีละอันจนไปอินอันเตยทเวงไม่นิเบอร์ซาสกิจวนอุริเอเลไซโคฮิคงเอตีนอันเราเตลเวลเอาชันกินเสียโจตากินซีจวนตุกินคานดรสิบามุตุรักกาลตุมทูเลเอ็งมาเจนดำโดยน่าอมกังไงไม่เทตีนมินชิลาอาเฟรมเลเวลเวลาฮาร์สันนาเนยนียงตีนช่างซาสกิจวนยเชียดเวลมินชิลวัตตุเซลอมตีนมาลำปันยันกัลเซลาไซโคจุงจางโจดเลอินมุดสกิจวนไก่ทอกันตุมาเซรูมชุงละมากัลตตาเราติเววตาซาสกิจวนทิลริมตุยตักเฮียเชียจุลำปันจวนอันกัลงาลจูริมจุกฟิริมหินีอินกฟิโดระจวนอันลูตามินริงดาวอาตุยโดนลุตุกตีนอันเอาเตจวชิลมอลมอลไม่โดระจวนยอมอข้าโลอมเริงไม่ซาสกิเนียนจวนอันอินเอ็นเริงไวเทรสจวนยอมอจุลาวฮาวินคัสตอมอร์กันเนจวนโลชอนวัดชินตะเจอารอนติบอร์บอระซาสกิเลไวเทรสนวลอินมุจิจูอันอินเอ็นบล็อกไม่อาชันจูเวเจสจูเต้ากาขานีเลลมาอุริยโปซาร์จารีจวนติเฟลตัวอาเฟมเลเวลจวนติสังเทตัวนี้อามาโปอโลฮาร์เวงฮัลบกเต้ากาจวนกฟิตจูซาสกิเตียรอนเปียซาสกิจวนอโลเอ็นดูเลเอ็งตินมาตักเฮียนอมินอามาจวนฟีลิงส์เอ็งมาตักฮีอมตัดเฮียนอาเชเทกฟีอายินเจียจูตุนมาอาอินทินยอมตักเฮียนอาเชียอามิดตุยจุชันอมลวินอารอนลวงชวกเงี้ยใหม่โตกาเนียนจวนินเอ็นินอาเมลาจวนลุงไงเมเลลิมเมลมุยนายอินเชียเฮตียงตะกะเมลชาฮีอันลมเทนิมอตีนอามาจวินโซตาโตกาจุเมลชาที่ตักจิตนี next episode จวน